Keimahni leh keimahni lalah kan insiam a, keimahni leh keimahni thuneihna kan inpe a, ram rorelna ah pawh, kohhran ah pawh chu chu democracy system kalphung nghet tluta kan neih a ni. Hetiang hi Pathian mite nun dan tur a ni reng reng lo. Ring lo mite nun dan tur zawk a ni. Hetianga ringtu inti si a, keimahni leh keimahni ro kan inrel sak mawp mawp chung hian Pathian hming erawh chu a na ran mai maiin kan lam ve chauh thin zawk a ni. Kan ram rorelna ah leh kohhran ah hian Pathian hi kan dah lal ber reng reng lo. Pathian aw pawh kan ngaithla uluk peih hek lo. Keimahni lum lumin kan lum tawp mai a, keimahni thu hi kan dah lal em em reng ringawt a. Pathian thu hi kan dah lal ngai reng reng lo. Pathian thu aiin committee thu kan dah lal zawk zel a ni. Ringtu dik tak niin Pathian thu hi dah lal ber tak tak ila chuan party party kan ti lovang a, Kohhran pawh pawl pawl kan ti bawk hek lovang. Party leh Kohhranah pawl pawl kan ti a, pawl feelings kan pek nat viau chhung hi chuan inti Kristianin inti Kohhran bel em em mah ila Kan nunah hian Pathian a lal hlawl lo, Pathianin thu a nei pha lo kan nunah hian tihna a ni. Tin, ringtu dik tak te zingah kei kei ti a lalna leh thuneihna inchuh luih luih te hi a awm thei lo hrim hrim. Biakinah leh biakin lovah te pawh i duhzawng vana an tih angin Lei a min ti rawh se tiin kan tawngtai rual dual dual reng sia. A nih leh vanah pawl pawl a awm em ni? Vanah a kei kei an ti em ni? Pathian duhzawng vana an tih anga lei a ti tura tawngtai tluk tluk ho hian kan dil hi kan chiang lo nge? A derin kan tawngtai mai mai zawk. A dera sa i puan sin sawrkar kan hrawn ang bawk hian A derin kan tawngtai bawk a nih hi. Heng atang ringawt pawh hian a tak takin Pathian thu hi kan nunpui lo tih hi chu a chiang ngawih ngawih a ni. A dera sa i puan sin sawrkar, a dera Kristian, ringtu dazat, rawngbawltu dazat rual awmkhawm lek kan ni Zoram hi. Mi ngaih a mawi zawng lovin, mihringte mitmei veng bawk hek lovin, Pathian mitmei chauh veng leh a tak takin Pathian thu hi nunpui ila chuan Mizo Kristian ho zingah hi chuan mi a tih kan ni ang a, kal sual tih kan hlawh mai ang. Chu chuan kan Kristianna level hniam zia leh ringtu dazat rual awmkhawm mai mai kan nih zia a ti chiang khawp mai. Chawlhni Kristian ho, sakhaw chukchu ho, Zoliu Day, chukchu day a inti Kristian em em ho, Ni dang zawnga ring lo mi ho aia nep zawka nung leh si thin hnam kan ni. Vawiinah hian kan Lalpa Isua hi Zoramah hian lo kal sela chuan rinna a hmu lo tawp ang, lemchan nun bak a hmu lo vang. Zawlnei Saikhuman ringtu nung an vang hle ang a tih kha a lo thleng dik leh mek bawk a nih hi. Ringtu nung an vang lutuk, ringtu thi kan tlim hmur a nih hi chawlhni Kristian ho, sakhaw chuk chu ho. Pathian Pathian ti zuah zuah reng chung si leh sa i puan sin chung si hian kan ram rorelna leh kan ram politics ah hian Pathian a lal hlawl lo. Kohhran ah pawh Pathian a lal hek lo. Amosa bunga chang 21 atanga chang 24 ah chuan in kut te hi ka hua in ka hmu sit a, In inkhawmpui urh sunnaah te chuan ka lawm hek lo vang a, in halral thil hlan leh in buh hlan min hlan mah ula ka pawm lo vang a, in ran thau rem hlan te pawh ka ngaihsak hek lo vang. I tingtang rimawi chu ka ngaithla lo vang, chuvangin ka lakah i hla bengchheng chu la bo rawh. Nimahsela, rorel a dik chu lui angin luang sela, felna chu luipui kang ngai lo angin luang rawh se, tih hi kan hmu a. Hei hi vawiina kan chunga Lalpa thu a ni. Pathian chuan inthawina aiin thuawina a duh. Pathian chuan sa i puan sin chunga rorel a dik lo ken kawh ai chuan sa i puan sin lova rorel a dik ken kawh a duh zawk. Sa i puan sin a sim loh ai chuan sa i puan sin lova sim a duh zawk. Nimahsela Zoram hian kan sim dawn lo. Kan insiam tha dawn hek lo. Chu lam chu kan ram hruaitute leh Kohhran hruaitute thinlungah a awm lo hrim hrim. Sual a pung tel tel a, Kohhran pawh a da za tial tial bawk a nih hi. Chuvangin lo ngai reng rawh u, kan sim dawn loh avangin Pathianin Zoram hi min hrem ngei ngei dawn a ni. Sim ila chuan min hrem hauh lovang, nimahsela kan sim duh tlat si loh avangin na lutuk awm lovin min hrem dawn a ni. Rawngbawltu Kristian inti ve si, a ruka sual pawisa lo kan tam lutuk. Pathian thu leh party politics bawlhhlawh tak chawhpawlh pawisa reng reng lo, Pathian thu leh khawvel thil chawhpawlh pawisa reng reng lo kan tam lutuk. Kristian lem rawngbawltu der kan tam lutuk. Chuvangin Zoram hi hrema thenfaia tih thianghlimin kan awm dawn a ni. Mi tam tak kan thi puk puk dawn a ni. Sim te leh Lalpa thlan te mi tlem te chauh damkhaw chhuak kan awm ang. Tichuan Zoramah hian Pathian Lalram a lo thleng tawh dawn a ni.